June ni khat kumsang khasakwa samria pakwa chuan me chepathum te chu Tampa Florida motela an thlenga mase an thlen nia chenga ni hni hnuwa chuan room ti fai tu chuan room chu tuman ri anane mo an hmangai lo ti a she theya me chepathum te bungrua chu lom vek ma se an motela chenga an chuak chu an lo kir le to lo ni in a sha a manager chu a shil ta ni ti chuan manager chuan an mi khwal te pathum an chanchin engma soilawa ni hni lai an re tak thu chu police te hnena a thlen ta a atuk lok chu ni thum kumsang khasakwa somria pakwa chuan Tampa Bay a me chepathum ruang charania reilawa heng me chepathum te hi model chenga bauta dai te kha an ni ti hriatania heng ruang pathum te hi Joan Rogers le afanu te pahni Michelle Christie te annia an ruang landana changchuan tipal thil thowa tuya tlahlum an ni lo ti chu police chuan an she thiam ngala an kong hnuailama chuan thomhno engma anin bel lawa an kutle an ke te chu phwar hlom ni hin an ngong chu shria hlin ani baka shui mora chuan in sakna a an manchin leiro chan cinder block chu John be telania tol thatu chuan ruang te chu tuya an pil theinan atiniom takani autopsy na yani chuan medical examiner chuan nu fa te thi chan chu boruak tlak cham wang ni in asoya ni hni lai tu ya chuan anom to ni in asoi bokani nuber Joan Rogers hi kumsom thum paruka upani in apasal Hall Rogers nen Wilshire Ohio a an chung ko bong vulna farma an thok china an khwa cheng chung ko tamzo hi chu lelet le ran vola ei zongan nia an nu pa hian high school an kal lai chenga intong ni hin kumsang khazakwa somsari pakhata nupa insiamin kumsang khazakwa somriat pakwa ani meu chuan an fanu upazok Michelle chu kumsom pasari upa ni vetoin anau pangzo Christy po kumsom pali upa ani toni Michelle hi terol ngoi choi tak mayania anau Christy ero anu achunin me chechong du takle fiam thudu takania Juan le apasal hol te chu an farma chuan an thokrim chin hleya Virginia thavin zan kho thim hnuwa chau ha chulna hun an nei china an fa te point hun olan nei chuan an pui ve bok chin ani paber hole soidanin anu pui fanau te chunga pui khoina a thlen ma kumthum liam ta khan a pian pui a unau pa John chuan an fanu upazok Michelle chu ate tlaya chang to in a khwai khem fo chin ti an che chhuaka an nu pa bongin lama an boy lai chu John chuan rem changa alo la china John chu abial no hluin in khwai khem thu boy police ne na a thelu wangin manania mase Michelle ro chuan a pate chu a hlau em wangin case asiam sakdu talawa abial no hlui a khwai khem wangin jela khong ni ma se an fanu Michelle chunga poi khoina chuan an chung kwa chu ngongin an nu pa chuan in thiam lo reng rengin hunan manga kumsang khasakwa somre pakwa aron in her chwa chuan hol chuan an kum man liam ha thlak takte nokyanan Florida lama chul manga jin chwa chu rota a mase an bong te chu en kolangai wangin anu puile afa te chu atel lawa kalmai turin atita ni dental record sachengin Joan Michelle le Christy te chu ruang char tak te kha an ni ngei ti fin fiania autopsy result chuan tuya pai an ni lai chuan an la dam ngei ti ati changa a chan po an chua pa chuan tui atling na sain tui hak le thochama wangin an boralani an kong hnuailam chu silfen anin bel laudana khwai khem an to ngei ren ania mase ni thum don tuin an ruanga che to wangin khwai khem an ni chem ti chu medical examiner te chuan an soi theilawani Hall Rogers chu thu engemo an zo hnuwa chuan fihlim anga ngai ania a chan po an khomi te chuan kar tluanin bongin lama hun a man thule an hmu ngei thuan soya a kalson chang puin reilote tak tak ani china dora apum ruak a hnu puarle chakhai mamo lama dora kal tilo chu bongina a omrot thuan soya Ohio changa Florida ni engomazat kala
tuala han tha chu police te poin an ring bik lova police te chuan Michelle te tlaya khoi khem tu John chuan jela changin Joanne te nu fa that tur arwaya ni te chun ring rum ruma ma se chui zui ani po chuan John chu a fi hlim ti an chen le te zela ni Junioriat Joanne te nu fa ruang charani changa nili na chuan Joanne car chu longleng din na pia dewa parking lot a chuan monia an thlenna motel nen po ai nai hle ani ni ngamaza chu ading to ti sha takin car pon lam chu balu noile balpoin alo khu deuh chuk to a car chunga chuan police chuan lekha thil inziak pahni mi chi sang pahni zia chu an muta a pakhat zok chu Joanne te motel thlenna tur kalkong inziana nia pakhat le chu tuna a car pakna bul longleng din na hmun panna kong ziana ni annu fa thlenna motel le khathema inziak ni hin Joanne ku ziak ngei ni shiatania lekha chuan longleng rong war le pol ti chu an ziak tela lekha pakhat zok motel panna kong ziana chu Roger chung ko member ko ziak nen an khai khin ngel poin tu ko ziak nen ma chuan ai mil lawa police te chuan lekha a motel panna kong ziak tu hian longleng chanchen po hi a shiat ngei an ring ani longleng din na hmuna chuan longpol le arong wara chei chu an zong niala mase lekha a longpol le awarang chu mu tura omlawa thathum aral nu October kumsang khazakwa somria pakwa chuan no chui tu te chuan Joanne te nu fa thi na ne na inzom na nei anga ngai thei chu an mu chuak ta a me che pakhat chuan police he na chuan mei tha Florida a akal thole mi pa pakhat chuan longwar le apol mang chuan adu na pya nga alen pui thei thu asoya chumi nuwa a khoi khem ni in ain soya atho sai chuan investigator beng a ver hle maya kimchang takin thil thlen dan soi tur chuan alo ti ngala nula chuan kumsom ni pali upa Judy ani thu soin Canada changin a chian te nen mei thla khan Florida chol manga an local thu soya tempa chuan in ngatin an chian hawa an len lai chuan mi pa pakhat chuan ron bia in an du ani pho chuan tlaini tlatur en turin along leng mang chuan a hruai thei thu asoya a chian te chuan an rin ngam che alo wangin an hniala mase Judy chuan mi swal tura po angai lo wangin ama a lunga chuan chu arel thuta a lungan chuan lai chuan chupa chuan Judy chu ataksa khoin Judy chuan khoilo tur chuan tema se tharuma a hnelo wangin chupa chuan a khwai khem zuita a chumi hnuwa ni tlatur thla alakna camera chu tuya a pai saka vawkam lama chuan thla le dolovin adu ani chuan tuya chuan hleuh mai turin atia ti chuan Judy chuan vawkam lama chuan ai hleuh kai thu soya police te hena a soi zo nuwa hian miswalen Judy hena a hming nia soi chu minglem ti shiatania he baka hian a taksa a khoi ngei ti fin fiana te chu tuya a hlewa wang khan a bau zo to ni kong om chhun nia nu chui tu ten an shiat Judy in chupa mela soi chu lemziak thiam zia tirania hepa nge hi Joan Michelle le Christy te that tuanin ringa alem chu chanchin bumi te hena pe chhuakin the dar ania tu emotal chuan an mel shat ani thu an ron soyan be se ani mase mi pakhat puin chu lemzia ka mi chu an shat ngai ani thun ron soilawa kong dang dap ngel chin mase omzia a om thei chuang lo Joanne te nu fa thina chuan zoi zoin dailam apana miswal chui zuina tur police te chuan an nei thei boxi lawa tiwak ngai na an shelawani an nu fa borala changa kumthum aral chep to tia chuan no chui tu te chuan case tin fellow ani hlen mai don nia an shada wangin beiti don nan tal po ti hin fin fiana an nei ang te chu voi khatal en non zayan rele ta a lekha thu in ziak an han en chuan horopa chuan makti de wan neya Joanne te motel thlenna tur panna kong ziana lekha a thuziak tu wai le ti zia dan chu style nei deuh tak wai le ti zia dan pa ngai lo sheta zia ani ti an she thei ta a ti chuan hu chui tu te chuan chu thuziak chu chanchin bumi te hne na le billboard ta te chuan an tar chhuak ta a
lir thei khaltu te chuan billboard ta thuziak chu an hmudu hlemaya hetiang thuziak hi voikhatma billboard ta latarlan ani lo boka police te chuan chu thuziak an tarna billboard chu mipuite hnena an kalpa talpuin lo en sham turin an cha a beisena be tham tak nen chuan mipui zinga pakhat talin an hnu chuina pui thei tur thu thar an run thlen an beise ani an beise yang nge chuan hmeichhe pakhat chuan billboard ta lekha thuziak a hmu chuan tempa police te chu kolin chu thuziak kara alphabet waile ti ziak chu mu to na anei thuron soya mipa pakhat nen chuan aluminium chungchanga contract an sign thole chupa chuan ti le wai chu horop danglam deuh bik taka azia thu soya a ina documents an sign na lekha akol le jowani kara thuziak an mu masak mithiam ten an khai khin chuan lekha pahnia thuziak te chu mi pakhat ku ziak ngei ani tin an nem nget ta a lekha ziak tu nia mithiam ten an soi chu a hming an she thei ta a oba chandler ni in contractor na thoka joanin akar apak na mona chenga lalo te ya akhosa ni police te chu a ina kal ngalin joani tinu fa chungchang chu an zot ta a mase oba chandler chuan engma sha lo thuina lo changa police te chuan beidon mai antum lova chandler phone call te chu chhuile tin judy in beyato ni le joani tinu fa tha anni ni tlai lama ve ve khan hepa hian longa tang chuan anupuya kola along engine chu a chiang kon lo wangin ina a ho har thu ashila anupui abia khun lai le alonga judy le joani tinu fa an chuan lai hun vel hi ain mil che bokani September ni somni pali kumsang khazakwa sumkwa pahni joani tenu fa tha ania chenga kumthum nuwa chuan oba chandler chu man anita a judy chu canada changin florida police te chuan an kawa chandler baka tangdang mi pa panga chu dintlar tirin longa phur tu le khoi khem tu pa chu chung housing a chuan atel vele velo chu afin fi adonani judy in oba chandler a hmu rwal chuan mei kumsang khazakwa somriat pakwa a ama beitu chu ani thu soin akok ngal chat maya motel pan na kong ziana lekha a kot pha thla le chandler kot pha thla an en mil chuan alawin mil che bokani police ten along om nan zo chuan jawani tinu fa tha ani tu ka khan a shal thu soya oba hian atlero lai chang toin dan bo chhe da wangin police tenen an lawin ma chhon zak zak towa poisaruk wangte kidnapping wangte ral thuam ne na mi in ruk wangte le me che khoi khem thuwa te ni in puang mai turan ti po chuan thiam lo na anei lo thuin achang ve tlat maya ko tral ne ni chuan joani tinu fa chu an thlena tur motel pan na kong shilin lekha po azia ngei thu soya mase alonga chuan a phur lo thu soya zanlama chuan ama chawa longa om thole along engine a chan lo wangin coast guard a call ni nain soya mase a call history an en le chuan longa chang chuan anupui bak a call lo thu an fin fia theya coast guard reng a call na mu tur om lawani judy po chu stand up kauni in oba chandleran abum dan zong le longa a khoi khem dan chu kimchang takina soya joani tenu fa damlai an mu nu nun ber jum nen chuan a thu soi chen khate chu ain ang hle boka he baka hian oba fanu ngei chuan stand ta chuan kumsang khazakwa somria pakwa khan apa oba chandler chu apa sal nen an ina shitlok lawa alokal thole me che pathum chu tempa a atha thu soya an ina chuan alet ngam to lo thole ale tani chuan police ten an lo man a hlauni ina soya ni oba chandler chu ain pon du meu lo wangin joani tenu fa chunga akhosak dan hi shat thei ani talawa prosecutor te chuan joani tenu fa thlenna motela cctv le finfia na judy oba chandleran alobum dan te chang chuan joani tenu fa abum dan nia arin chu heti hian an soitani nu fathum te chu an kar chuan florida lama chuan anin khal chhuaka khoshang shang tlan pelin florida chu ningma zat nuwa an thlengta a Jacksonville zoo te
Kennedy Space Center te baka Walt Disney World te an tlowa Michelle Christie chuan an pian tirata an khwa Ohio an chwa san voi khatna ani boknen an hlimin nuaman ti hleya mun nuam tak tak an tlo nuwa chuan tempa an thlengta a tempa bi cha chuan afa te chuan kalancha ke mawangin an kal le te te a chumi hnuwa an thlenna tur motel an lo ruat lok to chu mepa chuan an hmu mai lo wangin mep chu Joan chuan thingdeu nok pa chuan abi thalea chuti lai tak chuan mi pa pakhat karvar khal chu an kardina bula chuan lo dingin Joan chuan an thlenna tur motel omna chu a omna a ko mu theile theilawa zota chupa chuan a thei thu changin Joan chuan a mep ken lai chu pein a olaya chuan chupa chuan an kaldan turle motel omna chu a ziak ta a reilote anin biak nel hnu chuan chupa chuan luya changa nitlatur enna lunglenga nei thole an du chuan nitlatur en pui ain huam thu soya a fel mel ema wang chuan Michelle ti unau chu an lo phur bok nen Joan chuan a o po ta a ti chuan an thlenna motela an bungrua te an da fel hnuwa tlani tlak main lungleng da na hmuna local turle lung arung war le pole chei lo zong turin a cha ta a phur takin an nu fa chuan chhundar som pahni le chanvia modela chuan anin chekina nitlatur en tura an kalmain khuchunga te chuan an leng chhuaka modela an let leya juni khat kumsang kha zakwa somriat pakwa zandar sari le chanvia chuan mi pakhat chuan an nu fa a model an chwa sen lai le kara an lut lai chu hmuwa hei bak hi an dam lai hmu ani talawa an ruang tuya chenga lak chwa an ni kha mu an ni le om chhun chu ani tin prosecutor te chuan an rin thun soya oba chandler chu in puang du lo ma se fin fiana le thoshe tu te soya chang chuan Joan Rogers Michelle Rogers le Christy Rogers te that tu nge ani ti chu courtin pomin thiamlo a chantira November kumsang kha zakwa somkwa paliya thit tura achung thu relania jellama dalwani hnuwa po thiamlo na anei lo thu ala soifana achung thu chu ngai to chatani theinan korta dilna a theluta mase adilna hi no sakani tichuan oba chandler chu November ni sompanga kumsang hi sompakhat khan chiuhlum anita ni kumsom pasari chung lungina tan lai khan ama motur le tlo tu pakhat ma anei lawa ti hlum ani ma chuan lekha thuziak anu che a vo in ni hian poisoi lo nun na in lak sakani tin a hming le ti hlum ani ni November ni sompanga kumsang ni sompakhat chu aziaka hele kha po hian a ma ale kha a ti le wayang cha kha a mang le ni